nâu sen bầu giặc tu endi ke zar zo liana khonge tha sang le ram hoi chan chin ai ma in thil mak le mi zo thon thu zia ka tui thar ta dewa ma se ka no pan lai thil theng le ka thei ngil thei lo kai ma nge ina ka lo ton tlem te han tar lan ve ka tum don ani no pangte kan ni lai zana pon tho tharel reng renga zanri chokpur mu mal lawa kan khamsan hun lai dai ami to kha ania zan khat chu thlaeng hnuaya kan pon to lain kho chung nu le pa ten veng mor lama in pakhata an tlan khom dul dula a thenin an fa te an ko chel chul boka angai na ka hrelo hle a ina ka tlan ho ve ngala ka pa te ti atang chuan veng mor a kho same puka pate fa thlathum la ka upa no sen khoma an nu berin khoma amut pui lai mek chu chin hriat lovin a bo mi mai lo ni a chu tual chung thalai le tlom ngai pol ten azana an zong vut vut mai ani he no sen bodan hi amak na em chu tholen zar hnuaya anu mut pui mek lai ani a pa berin tapa meilum ai pa in nang hlai boka kongka le tukver po thataka kal vekani tin tholen po keuna hnu ma engma mu tura om hau lawa no sen puana tuam na po angai ang thlapa del kil vekalani ti chuan komchar lamram hnuai an pan thlasung sunga tleivar thaka an zon hnuah po engma thulawm om hriat tur ala om talawa atu khualo vara an zong chhun zom ta zela nilingot an zon hnuah pa ber chuan ti hian rotna asiam tangot mai ani kan no te hi kan rila ra ani angin kan hmangai em a ma se nilingot beinge seirun dung ti in min troi oma kan nau hi nungdama mu po be se om talawa na tu lai te alo ni ve bok nen tual chung tlom ngai pol te chunga kan lom tluk zetin lom thu sei kan banasa a keima ni hnai vai deuh te pun khomin kan lo zong to mai don nia ti in thu a keuta a kho sakhar sa ve tak an ya wangin thingpui ruai bak an buat sai sak thei bik lawa ti chuan zon hna chu an chol san ti ta ani zan khat chu an nu pa tui taka an muthil lain in hnuai no sen trap thom an hre tatlat maya a ola chuan no te o chi ania pa ber chuan laltin her sangin azubi dak taka in hnuai tang chuat kal khang hi fit ni emole ka sang ania azuk bok wak lut ta a an no sen saruak le ban vai lau pa trap chu azupom chuaka in chunga alu puya an lom tuk zetin an ti le ang reng loi si a nu ber phei chuan hnu te pek chu soilo apom ngam ta der lo mai ani a chan chu pangtiluma nei tlat lo a vot ngiak maya a he a duk piap maya a mit menga fia ke kok hle a dan naranin no te an trapani chuan an mit te an chinga ni ngaya he no sen chu a tra poin khap mi lovin anu chu amel kar maya a hlau em mai ani zan tlai to hle mai si a nu ber chuan an pa ne na leita da mutir po hlau ta hial maya pa ber chuan sei sirin amut puita a jing lamdar thum rik chuan chu no sen chu atrap le ta chiam maya laltin her sanga an han en chian nak chuan no sen tak sapum pui mai chu kutina si pilang mai hian a tak sapum chu akhata khowa rualin athi ve ta mai ani ti chuan atuk war fel hnuah then om khoveng te bengalo thleng ta a thlan muala ni lo an komchar lam khuang kung hnuai an phum ta ani kum tling lo ma ni se a hminga ruang chuak ve ta chu an hnai vai deuh ten an ria pui ve mai boka ma se zan thumna thleng riak ngam om chun chu urem ruata chi a riak klingkla om chun ani thlanni hnuah puka pale pinuni te hian an in hi an tiral ta a sai halama an pem san ta ani a hran dan vel hi chu an soilan om ka hre ve ta lem lowa tin no pangte kan la ni a tlema no pangpon to rei deuh ta ti thaina atan ero atangkain an sort pui viau ani upa te chuan no sen in hnuai lo om ringot te hi an du lo hle thina tin he no sen hi ram huai ten an ro bawanga an ti hlum hnuah emo a tharau an lak sak hnuah a ruanga tulum lu tirin an nom pe kira an ngai ani hetianga no sen bawa si hlum hi pathum vel chu ka hre ve a tu huat thu suwa tun hma in kang mun rama
thlama an no sen mut tiang chi hian a bo to a chu po chu ram huai si hlum tho ani tin pakhat le chu barma ram ani an thi dan point ang deuh vek bawk no telem mak danglam ziak tu NDK zar zo liana kathil ron sei tur hi nipui school chol manga kapu te khuwa ka jin tuma kathil riat mak ve ang reng tak chan chin ani kapu te kom thlanga chuan chung ko hung pa ngai ve tak an chenga an pu ber phei chu barma sipaya tangin japan ral lian po ka ma chon ve man hiala imphal lama ral bei tur an kal line an chuana motor che suala tel ve hlo maya amal puitiak awangin medical botin a pension ta a ati tingai thla kan nuam thin khop mai kom thlang te nu pa chuan fa pathum an neya an fanu upa ber chu kum nga vel hi ania anau hmeichhe ero kum hi vel ni in an fatlum ber mi pa ero chu nuten helai hi ania an chang chepa ngai ve khop mai tlai khat chu veng hlui lama an u te ron leng phei chuan an u nau lo matan no telem puak thei hial khopa lian hi an ron pe a chu no telem chu sam kir bim bem mitmeng pol re mai te hi ani rewa ma se chu no telem an ron pek chu mak deuh main an fa te chun an hlau tlat maya an fanu no pangjok phei chu a hmu rualin te thot nge a abula po kal du mi lova abul hnaya an ken ringot point arak tuar maya anau jok po puak tir an han tum ringota anau jok po puak tir an han tum ringota te thot pa in chuata abeng pernol zel mai ni ma se chu tianga mi indu sak taka an non pek ve na fam chu no pangin lom viau lo ma se do kan kila an hung moi vel ve tamai mai ani zan ni an kola tangin an fa te an muhil theilawa an han chin ve sak chang pu in lau nei ti riat fa ran hian an ron har le lol mai thina angai na la an hre mai bik si lo an nuwa no telem ron pe tu an u ta ron len le tum chuan thil lom dan an lo hrila an u chuan chu no telem chu pai bo dei turin atia chutia pai tuma an han ken lai te chuan an fa te chu an trap tuar mai ni an u ron leng chuan ti hian a soita a kha no telem kha amoi reuh sia han pai dei ai chuan ti in kan ron pe chewa engma in soita bik si lawa tin ril rudang puar ron keng kan ni lawa sangi ten an lo lom hlau takin kan tia ati a kan pa na thok ron hongin gor khal wi pipe siam ho ri abuk lui atangin adu amrau e mai numa mi loma kan hon te ang ti in ron hona ma se numa mi hian a hlau deuh tlat maya zana phei chuan abula da po adu lawa kan puak tir don phei chuan a chum thlatop zel ani ma se kan pai bo sak don la in a ui ve deuh tlat thin si a chu wang chuan bangkil do kana kan hung vel tamai maya mak deuh mai chu no te kan kol chung khan kan ina thom dang lam tak kan hre thina mihring per re thluk thom te no te kan hun na lama in ber ser thom te kan hre thina kan zan leng hong te hian in chunga thil phe vuai kan hmu thina chu mai ani lo kan then om ten kan ina no pang rak thom an hriat thin thum in hril bok thom kan hriat hian nu ma mi pa hi a tho vat zela ma se a han zon vel ngial point engma a hmungai thin si lawa sa zu kan pu le top thina sa zu thom ero ani lo deuh ti kan hre chiang na samai si a hetia no te kan kol tak lo china chuan chu tiang thom chu are tamak mai ni in kan hria atita a an u chuan ti hian a soi boka voi khat chu phai atanga kan pa ron thlen zana nu ma mi hi adam lo vak maya zan lai ate kaya thi ngam tak me vinana a ma se atuk jing tu thuan ei hun vela nu ma mi chu ron tho hlol maya tuisik a in khala adam thale tawang maya makkan ti kher mai kha thil thleng ka han ngai tu neu hian nu ma mi khosik lai kha kan then om no pang te ron len tlai chi ani a then om no pang le nu ma mi khan kan no telem kha in chu in nu ma mi khan no telem bop apot bala khami zan chi kha nu ma mi dam lo wak zan kha ania tin aron dam le wa tu kha kan pain no telem bop le lam khum hnoya a chara a vu le tuk chi mai kha ani le peka ka ngai tu neu hian kan no telem khan mirap deuh tlat maya ka han en thina min mel kar ni mai hian ka hrebok nen nutling phan chang meu to po
no telem hlawin ka hmulthi a tho ar thei zunia atita a no telem an pai bo tak nu chuan an in chhunga chu tiang thil danglam chu hriat tur awm tamia lawani nampui kan ti ho hian hetiang lam hoi film le movie san siam nuala child play te po alar vet viau mai ka han sei du tak zok chu hetiang naupang te in khwal telem na man ruwa chau nilo kan in chung khora kan bung ruwa le kan thil khol tam tak hi namdang sa khodang bia te siam awm nuala Rebecca Brown thuzia khan no te in tleina te hi asiam tu ten an sa khuwa ti danin an cham puala tharau sual an da an ti kha ka hrachuaka thil ho mai kan ngai atang hian setana hian ring tu te a beina sa hle ti hrenon le ang u